Pu Chairman leh kan party senior hotute, kan ex mla, kan ex minister te leh kan ex MP te vawiina lo kal khawm zawng zawng te inzavaiin chibai ka buk a chu. Thusawi tur awm zawngin ka lo inbuatsaih miah lo mai a, ih. Ka hriat ve chin a han sawi fiah ngai te awm chuan ka tel veng chu ka ti deuh chauh a nia. Amara chu khatiang a min han sawm takah khan chuan remchang kan la ve mai ang a. Kan manifesto number one hi Mi rethei te, lo neitu te, kut hnathawk te, kan thalai te, lehkha thiam te, lehkha thiam lem lo te kawng hrang hranga eizawnna mamawha chung ho ina an dinchhuah vena kawng buatsaih na chungchang a ni a. Heta ka han sawi duh, helaia nakina Pu Ronald Sapana a rawn sawi huna awm lo hi kan sawi anga India ram hi ti hianin kum za tam tak i ram rethei amaherawhchu engemaw chang chuan ram hausa ve tak a nih chang te a awm a. Mahsengin Green Revolution tia T Swaminathan-a IRA kan tih buhfai danglam bik, buh chi danglam bik a han tih chho atang khan India ram hi buh lamah a into delh tha ta khawp a. Chutah Bawng hnute lamah an han ti chho leh a, White Revolution an ti a, chu chu Gujarat te khuan an lo la fuh leh a, bawng hnute hmangin hei vawiina kan dawr te tak tak thleng pawha lo kan lo hmuh thin ih Amul te hianin India ram chauh ni lovin Spain ah te Europe khaw hrang hrang ram hrang hrang ah an thawn darh a, ih an ram economy a siam tha em em a. Chutiang chuanin khawvel kan thlir hianin leh India ram ngei pawh kan thlir hianin tih bik neih hi a lo tha dawn hle a niang a, a tih loh theih lo a. Entir nan Maharashtra chuan fu an uar a, tin India ram hi kum 1600 1700 chho vel atang khan Khawvel sumdawnnaah hian Portugal kan tih te, Dutch ho kan tih te nen an lo insumdawng a, chunga an sumdawnna hmanraw tam ber hi chu molasses kan tih eh kurtai ang an lo neih thin te kha Europe ramah te an duh em em a, tin spices kan tih eh masala ang chi zawng te an lo ti a. Khangah khanin India ram hi economic takin an lo thang lian ve chho tial tial a. Tin, helaia han sawi remchangah chuan America khu kum 1776 independence an sual a, a hnu kum sarih Kum 1783 ah an do England an hneh tak avang khan Independence kha an nei thei ta a. Independence an nei a, khawvel ramah ram lian ve tak mai an nih khan lar daih an nei lo reng reng a, America ram hi kum 1900, kum 1909 thlen hma zawng khan Khawvel politics ah hian an hming hi lam a ni ngai lo a, amaherawhchu America ramah Napoleon-a'n mi a run duh thin avang te khan pawisa nei lovin America rama Louisiana state te khu a hralh a. Tin, Russia pawhin tuna Alaska kan tih ram zau pui mai khatih hun laia Thomas Jefferson-a te ho ina an han lei khatiang hun laia ram bur ram ringawt nia an hriat an han lei te khan ram tha aniang tiin ngaihtuah pha lo a, mahse engin tun Kum sangkhat zakua chhoah te khan chuan oil ram a lo ni reng mai a, ram hausa khan lo ni a. Abraham Lincoln-a President nih hun lai khan kum sangkhat 862 ah America ramah khuan Homestead Act an ti a. Chu Homestead Act hmang chuanin America ram khuh North leh South Dakota ramah te khuanin ram zau pui pui mai kha an ṭheh ta vak mai a ni, man lovin, man lo tih la ih dollar li nga te chu an pe ve an ti a. Homestead Act khanin mi pakhat chhungkaw khat tan a kharza 60 zel an pe a, ram a zau a ni. Chutichuan Western America ramah khanin ram kha an ṭheh ta vak vak mai a, chutia ram an ṭheh chuan kum nga chhung inenkawl chuan kum nga chhung inenkawl a taima taka he ram hi neih in la enkawl zel chuan in nei hlen ang a, tin foreigner in nih chuan ram dang mi Asia emaw Japanese emaw khang in nih chuan American citizenship in nei bawk ang an ti a. Chuanin melting pot kan han tih tak, America ram melting pot kan han tih tak chu mi hang, mi ngo, mi eh mi eng khang zawng zawng te pawh an awm ta nuai mai a, an inpawlh chawp a. Hispanics kan tih ho ang eh khutiang Mexican kan tih ho te nen ah heti hianin Cuba tang ten an pem khawm ta vak mai a, population te an lo tam ta em em, mipui te an lo tam ta em em a. Chutiang karah chuan an ngaihtuahna hi a hraw a, an ni hi chu i ram hausa te an nih avangin a hnu kum sawmah kum 1962 atanga kum 1972 a mawni khan an ram A kharza 60 kan tih hi a tlem deuh a ni an ti a, a letin a kharza 320 an ti leh a. Chumi hnu lehah kum 1910 ah a la tlem em mai an ti a, a let zelin an ti a, 640 ah a kharza 640 ah an chho a. Tunah khuan America ramah khuan farmer kan tih khu chu mi hausa sawina an ni tawh a. Farmer te khuan a khar 3000 te, 4000 te, 5000 te an nei a. Khatiang khan an thenawm a mi khan lei zel a. Farmer an tlem em em a, ram erawh chu an nei tam ta thung a. Chutianga ram lo inti hausa an lo nih avang khuan America ram hi lawng nen, silai nen a indo hun lai i ti mai ang, khang lai khan khawvelin a hre lo a ni. Mahse angin Homestead Act atanga ram intodelh leh ram hausa a nih ve atang khan Theodore Roosevelt-a tena President an han ni a, ram hausa tura an han ti a. Kei chuan doctrine dang ka nei lo ve, thawhrimna chiah doctrine a ni ka nei ni tia America ram mipuite an fuih chhoh tak tak khan Ram mipui an lo hausa ta. Khawvelin an hre ta a ni chauh a na. A hma chuan Napoleon-a te nena indo vel lai khan engmah an ni lo. I khawvel map ah hian a hlai ve satliah ringawt a ni. Mahse engin economic-a an hausak avangin America ram khu chu tiang chu lo nia. A bul tanna chu Homestead Act kan tih. Khami 1962 a an tih kha a nia. Khami an pass dawn ni khan Abraham Lincoln-a kha President a nia, an member khanin a sawi bul bul a. He Home State Act hi ka pass pui dawn lo reng reng chu sawtiang ram ruak rul leh sakawlh awmna tha ler ni bawk si hi engti kawng mahin pawisa sorkar in a senna tur hian kei chuan dollar khat pawh hi ka vote pui dawn lo cheu te ti a an ti. A tirah chuan an hrethiam lo hle a ni. Ih, mahse angin khawvela ram hausa an nih ta turah khuan leilung rah chhuah atangin an lo hausa ta, khawvela an dinhmun chu vawiinah inhrilh ngai lovin kan hre ta a ni. Chutichuan India ramah pawh Swaminathan-a ten Green Revolution an ti a, White Revolution tiin bawnghnute lamah te tan an la chho a, chuanin kum 2012 khan India Constitution hi Congress kan sorkar lai khan an ti danglam a ni. Chu an tih danglamna chuan Article 243 kan tih Municipalities te, Panchayati Raj te khami zingah khan a pathumna Cooperative Societies hi an rawn zep ta a ni. Tlangpui thuin Constitutional Amendment hi sei tak an dah ngai lo a, State-ah Minister awm thei zat chu 15% a ni tur a ni. Mahse state te ah chuan a tlem berah 12 an ni thei ang an tih te kha tlar thum lek a nia. Mahse engin Panchayati Raj kan tih te, Municipalities kan tih AMC kan neih ang chi lo pian chhohna te, tuna Cooperative Societies kan tih kum 2012 an rawn tih tak te hi chu Phek sawm te, phek 12 te a ni. Constitution Amendment rau rau ah hian chutiang khawpa an ngaih pawimawh Cooperative Societies hi Mizoram ah chuan a enkawl tur pawhin Minister pate deuh tih tur dang nei lem lo a, lo in tihbuai ve nan tiang deuh thaw a kan lo ngaih thin a nia. Mahse engin ni kum hmasa kum 2021 khan he bjp sorkar Pu Modi-a sorkar hian a pawimawhna an hre chiang ta a. Cooperative Societies hmang lo chuan India ram hi engti kawng mahin kan ding chhuak dawn lo. Mipui kan tam si, kan rethei bawk si a. Chuvangin anni hian leilung rah chhuah hmangin hausakna an ti tur ni an ti a. Kum 2022 kha doubling farmers income an tih kum a nia, mahse Covid in min ti buai a, an tum ang an thleng pha ta lo a ni. Chutiang chuan cooperative societies in ngai pawimawh em em a, chutichuan nikum 2022 khan Central sorkara department ni thin kha ministry-ah an hlangkai ta a, Cooperative Societies Corporation tiin kha kha a minister-ah pawh minister-a a rin ber kan ti ngam ang chu Amit Shah kha Corporation minister-ah an dah ngat mai a. Chuan Amit Shah hian September ni 12 khanin nikumah a sawi a, India ram hi PACS tel lovin a kal thei tawh lo. PACS an tih chu Primary Agricultural Credit Society tihna a nia. Hemi tel lovin a kal thei tawh lo a ti a. Universities ah te pawh an zir ang a, ih hei hi India ramina a hnuk kan chelhna tur a ni an ti ta a. Chuanin Cooperative Societies hmangin tharchhuah tamna tur kha hma an la chho ta a. Vawiinah hian engvang nge tharchhuah tam kan sawi a, a tul em em na kan tih chuan cheng Vaibel chhe 75 hmangin Kulaiah Khamrangah khuan Zoram Mega Food Park kan nei a. A cheng nuai zawng a sawi chuan cheng nuai 7500 lai a ni. Khawl tha tinreng an dah, quarter tha tak tak chenna tur te an dah, tin dah vawhna te an nei vek. Mamawh zawng zawng hi a awm emaw tih mai tur a ni. Mahse engin a awl vek a, an khawl te khu a tui ek an ti thenkhat chuan. Chumi a chhan chu thar chhuah a tam loh chuan. Tomato nia maw, lakhuih thei emaw, a enga pawh kha ni se a tam chiah chauh khan a kawng kha nal chho ta a. A tam khanin khawl tha em em mai German siam emaw, Italy siam emaw kha ih lo nei ta ila, nuai zali zanga man kha lo nei ta ila, khatah khanin a khawlah khan a barh tura kha Nikhatah darkar riat, darkar sawm, darkar 12 hman theih tur, optimum use an tia, darkar tam tak hman theih tura an tih kha minute sawm chhung leka ih an tih zawh vek chuan kha khawl neitupa tan khan cheng nuai zali zanga kha a invest ve tak nain leiba in a loan lak a kha ih a tang reng ringawt dawn a. Khatiang reng reng chuan a kal reng ang a nitin darkar sawm darkar 12 a kal reng ang a, a tifaitu in eizawn nan hmuang a, a khawl khawihtu in eizawn nan hmuang a, a thawn chhuaktu in eizawn nan hmuang a, a lo pack veltu in eizawn nan hmuang a, khami ang tur khan vawiina kan manifesto in a tum ber hi chu tharchhuah tam a ngai a ni. Pu LTK hian a hre chiang em em a, kum sang chu kua 81 daih ah hmarcha hi khawnge quintal 304 te chu kan ti ve teh ang a ti a. A thiam ang tawkin company ah national paper ah advertisement te a siam a, Calcutta chhuk thla a an lo kal a, hmarcha an duh a, an duh ang tak hmarcha pawh kan nei a, chuanin an han inbe fel a. An han inbiak fel chuan engtin nge ni ta ang, engzat nge kan rawn pek ang che tih khan ani chuan quintal 203 te chu ka la khawm ve anga ih in han sak ve theihna mai te chu pawisa ka nei ve ang chu maw tia a lo hisap lai khan a quintal 2500 Tawn 2500 hian a bul i tan phawt ang. Taiwan ah kan thawn duh a, lawng shipment law law a nih loh chuan ih kan keini tana lei theih loh an ti ta. Engtin tin emaw fing takin an tal pit a. Chuvangin kan sawi reng reng hianin a tam hi ngai a ni tih hi kan sawi tam ve ngai a, a tam loh hi chuan buaipui tham a awm loh hi chuan a theih lo a, vawiina kan buaipui kan tih ang zawng zawng hi local market, circuit house thanga ih engemaw zawrh tur, thakthing a zawrh tur, new seat a zawrh tur tiang mai mai a nia, buaipui ve fe si buaipui tak tak tham loh a nih avang khanin hei hi vawiina kan harsatna a nia, chung angah chuan hemi zinga an rawn sawi tel teh chiam loh kha kan sawi eng ve a, amaherawh chu Mizoram hian khatianga kan tih tak tak dawna kan eizawnna ber tur a nih dawn khan chuan Isua hun laia an nia pawh an eizawnna ber Beram vulh a chiang reng a, Beram pu tha tih te, Beram bo tih te a ngaithlatute tena hrilhfiah ngai miah lo an hriat chhan chu An eizawnna fai vek a nih vang a nia. Grape chin an uar em em tih a chiang a, chuvangin kei hi grape hlui tak chu ka ni an tih te pawh kha an an hrilhfiah ngai lo, an hre em em mai a ni. Chutiang deuh chuan keiniah pawh hian ti duat lo hianin luh bik leh a area angah pawh chhim lamah hi chuan chutiang ni se khawthlang lamah khuan chuan kuhva leh Enge a niang chutiang chu tih ulangin tiang deuh hlek a, ro mumal tak kan rel loh hi chuan darsarh nuai mai bawk bawkbawn hmarcha engkim mai i kan tih duat khan chuan local market bak hi a tih theih tak tak theih lo a, local market ringawt a nih hian chuan a tlem avangin a to a, a to avangin a tuartu chu keini tho a leitu tho kan lo ni a. Chuvangin kha lai kha thar chhuah tam a tul zia thu kha a remchang em mai a, kan sawi a. Tin, hemi kawngah hian India ram budget hi kum 2014 atang khan danglam tawh a ni tih hi kan hriat ang ngai a ni. Tun hma Planning Commission a plan pawisa zawng zawng awm khawm tut thin a kha awm tawh lo. Planning Commission chu Niti Aayog. kan tih National Institute for Transforming India Aayog kan tih ah khan a luah lan tawh. Chu chu thluak bawm a ni. Modi an enge a sawi ang, Amit Shah an enge a sawi ang, party dang hi engte kan bei ang, thluak bawm kha a ni. Economic ah engtin nge kan that ang tih zawng zawng kha thluak bawm a ni. Pawisa bawm Planning Commission a awm tawh lo a, chuvang chuan pawisa bawm chu ministry hrang hrangah khuan PMJVK kan tih te, PMJVAY kan tih angah te khang ang zawng zawngah leh ah MSME kan tih Micro, Small and Medium Enterprises kan tih ang chiah te ka tih angah khan tam em em a ni. Khang kha keini ang state ri thei special category tan phei chuan Chen nuai zaman a nia, nuai sawm tum la keini nuai sawm kua kan rawn tum ve nge an tih ang chi te kha a ni. Chuvangin kan am vawiina kan manifesto hi mi in an va uar pang pang ve min tih pawhin pawisa hi a awm a ni. A awmna hi riat a ngai a ni. SEDP atanga tana kan state pawisa pek tuma nuai nuai thum pek tum te hi chu a har a ni. Planning Commission ang emaw tiin Minister hrang hrang te pawh khu zuk dil thin mai la, pek tur a awm lo. An scheme neih hi, an mahnina an scheme leh an programme hi lo hman tangkai a, an mamawh tak mai matching share kan tih kha kha lo neih zel khan chuan Mimal emaw pawl emaw pawh khan hna tam tak kan thawk thei a, pawisa tam tak hi kan hai chhuak thei a, chumi a nih loh pawhin sum enkawl hi uluk tak a ti a, enge kan mamawh hmasa, hei hi chu tlai deuh thei em tih angah te khan sawrkar hnathawk hlawh te hi chu kan mi rawih te an ni a, tha kipin a hun takah kan pe tur a ni. Pension te phei hi chu an lo re thei tawh a, a hun takah hian kan peng a, a pung te nen te pawh hian kan pe thin tur a ni tih kha state sorkar ina kan ngaihtuah kan pawimawh hmasa te a lo ni a. Chumi dawtah chuan eng nge pawimawh? Mi rethei ta tan eng nge luang chhuak dawn? Kha laiah khan vawiinah pawh hian nakinah Pu Ronald an rawn sawi ang a, a cheng nuai hnih tal te hian tangpuina hi buli tan tir teh ang. Mamawh tlem an ni a, mistiri ina a khawl leina tur atana singriat vek a mamawh laia nuai nih pek ṭal tum pawh kha a ṭul lo. Mahse min an mamawh chuan nuai nih emaw ai tam emaw pawh kha kan pe thei dawn lo ami? Kan kan state pawisa hian kum 2019 khan NEDP ah khan Nuai nuai khat chu chu vaibel chhe sang khat kan dah thei a ni. Kan mamawh atan pupa te ten PWD te health te an enkawl lai a nia. An niah pawh khan NEDP atang khan pawisa kan pe tawk tawk mai a ni. Health ah te pawh khan sawlai tuna ZMC an tih tak atana an mamawh kha eng emaw zat kan pe a. Chuti chung chuan NLUP kan tih pawh khan kan pet viau a ni. Chuvangin kan sorkar chuan heng hi kan ti thei. Min sorkar tir chuan mi retheite chhan chhuahna hi kan ti dawn, pawisa hi chu a awm dawn tih hi kan hotuten huai takin sawi ula. Kan a sawi ngai zen zen loh kan sawi anga min lo hrethiam ula. Pawisa enkawl hi hman ringawt a ni lo. A nihna tur atana hman ringawt a ni lo. Pawisa hman tlemna tur atana kawng dik zawh te pawh hi a thei a ni. Hei Pu Sanghlima hi in hria, Pu Sanghlima hi hrechiangtute zing ami ni. Serkhan Bagarawt ah khuan compensation a tam lutuk, anmahni pawh an lungawi lo. Pawisa a rawn inlar tawh hian chuan lungawi an awm, lungawi lo an awm thin. Chutah chuan anmahni khan dikna duhin PIL kan file tir a. Sorkarin nuai 30 court ah kan seng a. Nuai 30 kan seng khan engzat nge kan hlep? Nuai 10,000 leh tih compensation a tul lo tawp kan pek tura kha kan hlawh chhuak a ni. A hranpa pawhin la zawt lo la hrechiang tu ni. Tin, Aadhaar card te, Epic card te hmangin tun hmaa thlarau MR kan tih ang chi te pawh kha kum khata nuai sangli leh zakua kan senna thin khang te kha mihring awm lo, hming chauh awm khang te kha kan nuai bo a ni. Kum 2015, 16, 17, 18 vawiin thleng hian an tih zui ngam ka ring lo khang kha. A chhan chu Aadhaar card te hmanga ih MR a dah luh an nih avang khan kum khata nuai sangli zakua chu tam ve deuh a nia. Khang te kha kan lo thawh ve a nia. Chumi ka sawi chhan chu ka ti tha e ka tihna lam ni lovin sawrkar sum enkawl hi a dik taka hman kha chu pawimawh lutuk mahse chumi piah lamah chuan hman tul loa hmanna hman tul loa kan hmanna thin kha hman loh dan te pawh kan zawn ve ngai a, tuman na lo reng reng, tumah hian na lo. Khatiang zawng te pawh kha thil a awm avangin pawisa hi chu kan niang pangngai kum 2014 a Central leh State sum in in pek dan danglam ta duaih, formula danglam ta duaih kha tun hma chuan State leh UT zawng zawng ten kan GDP atanga 32 hi chang ro min ti thin a. Pu Liansailo hun te khan chutiang an chan avang chuan an chang tlem a, an chan tlem avang khan ih Education ah te pawh khan Education Reforms Commission kan tia vai vel che 709 te kan han mamawh tak hnain cheng nuai khat em pawh kan hmu ta miah lo a, kan tum ang kan ti thei lo a nih kha. Chungah te chuan khatiang khan a harsa a, 2014 a tuna bjp sorkar a rawn kal hian 32% atang khan 42% ah a rawn chho dawt mai a ni. 10% in state tin te UT tin te kha kan sumdawn a lo tam ta. Enkawl thiam tan chuan India ram kan in enkawl danah hian state te UT te tan hian chuan din chhuahna hi a awm ve hrim hrim a ni. Mahse enkawl thiam lo a kan ngaih pawimawh kha Kamrula te Majumdara te tih vel anga inham buai mai mai kan nih khan chuan pawisa khan a daih thin lo a, vawiin dinhmun hi kan ding ta reng a ni. Chuvangin khang ang te kha a nia sum lamah chuan Pathian ina mipui chakna hmanga mipui lam pawhin kan lam an lo hawi a, sorkar tlak a min ngaih chuan kan sorkar chuan a sum lam hi chu a awm dawn ang tih ring ila huaisen takin amaherawh chu sawi loh theih loh erawh chu kan leiba tam erawh hi chu phur rit chu a tling a, mahse leiba reng reng hi keini private a kan in lei bat ang a, a vai a pek nghal hi ni ngai lo a, zawi zawi a kum riat chhung, kum sarih chhung tih te a nih thin avangin chu ti lutukin kan kal ti bai khawp hi chuan leiba hi chuan min ti buai lo vang a, mahse kan thangthar te nakina kan la mla tur kan minister tur te hun lai thleng hian vawiina an pu khi chu In la rulh chhoh zel a ngai tho tho dawn. Hei chu sawi loh theih loh chu ni. Mahse chuti taka mang an tur pawh a nip chuang lo ve. Tuamah hi chuan sorkar tawn tho tho a. Chung karah chuan keini hi sorkar ang u. Keini hi Mizoram tana thil tha duh kan nih hi tih kha a remchang bawk a, kan sawi ni e, ka lawm e.